Tun tum ve thungah chuanin Samson Lalhunruata nen kan lo let ve leh thung a ni tlat mai na. Scooty a dawng, Scooty Aerox a dawng, a va han dawng tha em, a fans te in ti tha lutuk. Hemi hi kan riak anga present, Scooty lo chauh pawh hi thil dang tam tak a lo dawng a, aaa a fans te in va han luang chhuak chiang ve, Samson tan khian nuam ngawt ang. Hei hi thil pek hlanna program vawiinah khanin an hmang a, ih Vaivakawn Community Hall ah an in ka hria. Hemi hnuah hianin ih a zai dawn a ni. Stage atang hian a rawn chhuk thla tlat mai ni. Khi khi icon te zingah chuan ka vawi khat hmuhna khi tiang a stage atanga rawn chhuk thla a mipui te bula khitiang a rawn zai khi maw a hmuhnawm viau ang. Samson a tunah gift a dawng lai present hlu tak a dawng lai hi kan react ang aw. Lawm te chu in lawmpui tur kan tih tawh kha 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 a pawimawh ania. Aww Scooty Aerox Scooty Aerox a dawng a ni. A tha khawp mai hei ani pawh Samson-a pawh Zalen News ah lang pha ngat tawh mai ni maw Scooty Aerox a dawng a tha khawp mai a fans te in va han ti tha tak em thinlung takin ka lawmpui a ni. Kan en zel ang eng nge thleng dawn? A tha khawp mai. Aw aw le thil pek dang. Helai hian ribbon cheh chah tur a awm a, ka ngaiin Samsona ka lo kal sela an chak chak hawk hawk dawn a ni. A duh ber ka han hawng tan hmasa ber teh se sawi lamah sawi a awm bawk a, eng nge i hawn chak hmasak ber? A hei a lian ber hi hawng dawn. Cheh chah ta mipui lam khan uar takin an lo kal zel a. Eng nge ni tih kan hriat hmain ka sawi duh chu maw? Lawmte lawmpui tur, ta pawh Samson ei lawmpui em em tur. Pathianin kan ta tur hi chu a lo dah dawn tho tho, lawmman te pawh maw? Chuvang chuanin tunah mite lawm lai kan lo lawmpui anga, nakinah Pathianin kan tan lawmman tur kha a lo dah tha ve kiu dawn tho. Aw, midangte kan lawmpui avang hianin kan lawmpuina dawn tur kha a kiam phah lo reng reng kha kha hriat tur maw? Pawimawh lutuk. Hei a mentor hianin puan varin an khuh dawn tih te kha la an lo inhrilh a, Samsona hianin A dawng tha e fridge fridge a dawng tlat mai tah khianin ice cream te dah tha ang a sausage te aw a khai frozen foods tih ang chi ho zo zo maw a hmang tangkai dawn lutuk te chu ta ngaw rawh. Hetiang fridge te pawh hi a man a tlem miah lo nia, a fans te kha scooty in pe a fridge a nia, chuan enge next ah a ni leh dawn. Laptop oi oi oi. Ngar aw. Laptop hi helai logo te reuh te atang hianin HP nih ka va ring e, HP phei chu man a tam a nia, aw a tlawm miah lo ang. A man a tam khawp ang. Samson a fans te che le. A hawi vual vual a, a hawi vual vual a. A lo va lawmawm reuh ve Samson-a hi. Zai te pawn hun min hman sak nghal la, a tha nge Samsona kan sawm e. Umm. A zai kan la ngaithla dawn e, hip lutuk. Vawiin hian ka va han lawm tak em. Aah. Lawm thu sawina tur tam tak a awm a, ka sawi vek se kher lo ang. Yes. Ka chu. Ka sawi thiam dan dan in ka rawn sawi a, mi rawn min lo ngaihthlak sak hram hram dawn nia aw. A tam deuh mai thei a, ning lo bula ka sawi zawh ka rawn zai dawn tho a. A confi mai mai. A hmasa berah chuan tiang tiang hun min hruai thlengtu Pathian ring fakin awm rawh se. Icon ka tel ṭan tir khanin rilru kha a buai ve em em a, hlawh chawpin kan han ti ve rawi a ni a. Tun ka rawn tel, ka rawn a ti Aizawla ka rawn chhuk hma khanin ka tum ah hian ka rawn chhuk hma a, ka tum dan kha chuanin inhlawh leh zuai a rawn chhuk kha ka tum ta, amaherawhchu. A tul ngang a nia, a ai hmain ka rawn chhuk ta a, chuan kan ti chho nawk nawk a, icon ah kan han tel a, hla sak tur te kha thlan a ngai a, ka hla sak chi tur awm te kha kan unau ho te khan kan thlang ho thin a, kan hla sak tur awm chi lo thuah tu te zawng zawng leh an hla ka sak sak zawng zawng te hnenah kan lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. A va idea ve alawm. Nia hetiang hun ka thlen thei. Ka lawm tak zet a ni. A va idea hle a lawm thusawi dan kha tiraw. Tichuanin an bialtu mla Pu Clement-a kha a rawn lang thei lo a, thupha a rawn chawi a, a sawi a. Tichuanin tunah a zai lai kan ngaithla tawh ang. A live performance hi pui ve khawp mai maw. Stage atang rawn chhuk thla ngat. A han nalh. Ngaw rawh a bul tang ka ngaithla leh dawn khalai te kha ka hmul thi dei ding theiin ka hria a va han. A va han nalh tak. Eheu eheu. A fans te an luang chhuak nasa bawk a, Samson-a khi an na chang a va han hre em. Stage ah khi tia zai a tia ti mawl tawp lo a, a rawn chhuk thla a. Aw, a chhan chu maw i mipui khi an rawn chhuak bawk si lo a, chu ai chuan Samson-a hian a fans te kha a va pan. Aaa Samson-a pawh hei a fans te hi a care thiam khawp mai tih hi hemi video atang hianin kan hmu chhuak leh a ni. A hot ropui tlan chhoh dan kha. Ai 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 a va han hot hle a. A pawimawh. Eng en awrh tir khi. Kumin kan icon te hi nga tinge an performance hi a that em em confidence in va han nei tha hlawm tak te rawh Taite te Fuhchiang te te Samson te a khai. Icon enge top 10 a tling awm ngawih ngawih te vek an lo ni. An live performance emaw bon a bon. A va han mawi em. Kei chuanin a tir te kha ka ngaithla leh chak in vang khua ka lo lawi a tih lai kha a nalh ka ti lutuk a kan ngaithla leh lak ang. Ka lungril i luah zo ve aw Parte. Mipa leh mipa in sak chan thu chu awm chu lo mahse a nalh ka ti khap mai kha kha kher kha chu maw awle ka ti zawng kha kan react theih chu ni mai se Samson-a pawh khi SVR clothing brand te nen khanin i contract kha an sign tlatin ka hria chuvang chuanin SVR thu ngei khanin a merchandise kha lo lei sak ro aw Midang pawn an siam tho ang a, mahse SVR thu kher khan lo lei sak ula. Contract an sign a, awmzia chu inlei apiang khanin T-shirt a merchandise capital man kha a thar siam chhuah leh zelna tura kha leh a profit a te pawh kha aw SVR clothing brand te nen khan a insem dawn ta a ni. Aw. A t-shirt siam chhuah leh zel tur kha chu SVR ah ka lang a kha chu mahse a profit a kha an insem ang. Ka rin dan chuan nge ni anga an an mahni hian an chang vek dawn kha kha chu ka hre lo a contract an sign dan kha aw Pu Victor a te nen a ti tha khawp mai Pu Victor a pawh hi a idea ka tia ama tan a hlawk dawn a a brand tan a hlawk dawn a a hranpa promote a ngai lo a bakah icon contestant te khian an lo hlawk pui vek dawn a ni. A idea khawp mai maw businessman tha khawp mai ni khi. Awle khati zawng kha tun tuma han react theih chu ni se Ate voi khat chiah kan ngaithla leh nge aw, a nalh ka ti em em tan tir hi. Mai mi chhing ru. A fuh thlawt a ni ka lai teh kha chu maw Awle khati zawng kha tun ṭuma kan react theih chu ni e Samson a ka lawmpui a scooty Aerox aw mi tam takin a scooty nalh kan tih kan awh em em kha ani chuanin a fans te kal tlangin lo dawng leh riap mai ania tha khawp mai video leh kan inhmu leh theuh dawn a ni aw.